Kum 1913 April ni riatah khan China Parliament hmasa ber chu Peking, tuna Beijing tia thlak takah hawn a ni. Kum 1973, kum 29na lemziak tur ropui bera chhal thin Pablo Picasso chu kum 91 mi niin a thi. Kum 1994, Nirvana frontman Kurt Cobain chu a chenna inah thi a chhar a ni a, silaia a inkahna hliam chu thihpuiin kum 28 mi a ni. Kum 2005, Vatican City-ah Pope John Paul pahnihna chu vui liam a ni a, Catholic kohhran zuitute bakah ram hrang hrang hruaituten he hun hi an telpui a ni. Kum 2013, Britain hmeichhe Prime Minister hmasa ber Margaret Thatcher chu a thi. Salford, England a cheng Cus James hi ui anga in ngai a, ui angin a khawsa bawk. James-a hian a naupan lai atangin ui anga inngaihna hi a lo nei tawh thin a, mihring anga khawsak chu a zei lo ru tlat thin niin a insawi a. Rawl thar a nih chhovah ui ang hian khawsa tanin hei hi a nun dan tur niin a sawi a ni. Store manager hnathawk khian in lamah chuan ui thawmhnaw a ha deuh tlangpui thin a, chaw ei pawh thleng pangaia ei ta lovin ui chaw thleng atangin a ei mai thin bawk a, a chang chuan a thiante chu a bovin a liak a, a seh bawk thin a ni. James chuan mihring anga inngaihna hi ka nei ngai lo hrim hrimin ka hria, hei vang hian ui anga ka inchan hnuah hian ka awm hi a nuam veng veng mai a ni. Midang ka hmuh te reng reng hian mihring inbiakna ai hian ui anga lo dawnsawn hi ka rilruah a lang thin zawk ka ti a. Midang chibai bukna atan hian a hming awrh chu a seh kawh thin a, a chang leh a liakin a seh zui ta bawk thin a ni. Hetianga ui anga awm chhan hi internet kaltlanga amah ang bawka ui lema chang ve thin ina a kawh hmuh atangin a nih thu a sawi a. Ui anga a khawsak hnu hian a zalen hle nia sawiin Ui rilru put a, mihring anga hun rei tak a lo chang tawh chu hahthlak a tih thu a sawi tel bawk a ni. Kum 18 a nih thlengin a nu leh pa te bulah hian a khawsa a, ui ang hian inthup takin a nung thin a. In a chhuahsan hnu hian he a ui rilru hi zalen takin a pho chhuak ta a, ui anga inngai mihring te tan kennel club te pawh a din nghe nghe bawk a ni. Mihring ni bawk si, ui rilru put tlat bawk si avanga ui anga awm hi khawtlangin mak sak anga an thlir lohna turin nun dan zir ve a ngai viau a ni awm a. Kum 10 chuang chu ui ni tur hian a in train a, lehkhabu How to Train a Human Pup tih te pawh a lo ziak tawh bawk a ni. Chawina atana fian leh thleng kan hman thin te hi ani hi chuan a thlah tawh a, dawhkanah pawh thu lovin ui chawthleng atang ngatin chaw a ei thin a, midangin nuam an tih pha loh a hlo avangin pangngai takin a ei ve mai thin thung a, hetiang tur hian ka inzir nasa hle a ni, a ti. Ui kawr pawh hi savuna siam leh hmul chhah tha tak te a nei bawk a, A hmul chi phei hi chu pound 2000 man lai a ni nghe nghe a, inah chuan heng kawr chauh hi a ha thin a, ui ang mai hian a inngai ta zel bawk a ni. Brazil khawpui pakhata Easter egg cheimawi lem fit 50 sang chu siam a ni a, khawvela Easter egg cheimawi lian ber a ni. Pomerod khua hian he artui lem hi a structure thir hmangin an siam a, a kawrah hian foam leh resin te hmang leiin Chu chu Easter egg ni thei tur ang hian an chei bawl zui ta a, a san zawng hi fit 50 vel niin fit 27 bawr vela lian a ni bawk. He khua hian Easter Sunday bawr velah Oster Fest an hmang dawn a, chumi den chhena an siam chu ni. Pomerod hi German pem khawm te chenna hmun a ni a, Germany-a an tih dan angin Easter pual hian artui chhum hmin chu Thlai atanga rawng an siam hmangin an lo chei tawh thin a, chu chu chhawm zui zelin an chin dan hi world record siamna tan an hmang ta zel bawk a ni. A cheitu hi an khaw artist lar ve tak Silvana Pujol a ni a, he nu hian Easter egg atan hian hummingbird tui atanga ostrich tui thlengin a lo chei tawh thin a, hetianga artui lem lian tak chei kawngah hian harsatna teh chiam a nei lo niin a insawi a ni. He artui lem hi May thla thleng khualzin hipna ni pah fawmin pho chhuah a ni dawn a ni. Mihringin thla lawn atangin kum 50 a liam ta a, Apollo 11 na hmangin Neil Armstrong leh hote chu thla ah an lawn a nih kha. Khawvel chuan thla a an thil hnutchhia zingah hmuh leh chak deuh mai an nei. Thla hian boruak awm miau lo vangin Neil Armstrong-a ke hniak pawh a ngai ngaiin lawm tura ngaih a ni a. Chu aia mithiam ten an hmuh chak zawk chu Apollo mission pali ten an ek fun 96 lai mai thla a an hnutchhiah chu a ni. Heng thlalawn mite hi Vansanga'n zin avang hian an ek a chhuak thei lo tihna a ni lova, an diaper hren chu fun thain thla ah hian an hnutchhiah ta rui mai a ni. Boruak awm miau lo vangin heng an thil hnutchhiah te pawh hi la awm reng tura ngaih a ni a. Ek ah hian bacteria chi hrang hrang sang khat chuang a awm avangin Scientist te chuan han lak kir leh a, bacteria zingah hian boruak awm lohna a dam thei an awm em tih zir chian an chak hle a ni. Scientist te ngaihdan chuan khawvelah hian nuna hi kum tluk leh dingawn bawr vel chu a lo awm tawh a, thla erawh ramruak nunna nei lo a ni thung a. Thla a mihring an han lawn a, ek an han hnutchhiah khan bacteria te chu damchhuahna atana hmun duam lo berah an han dah tihna niin Engtin nge an awm tak zel tih hi hriat an duh ni. Heng natna hrik te hi lo thi vek tawh ni se, mithiam te chuan nuna awm thei lohna hmuna an nih zel dan bakah mihring te hian engtin chiah nge arsi ah khian nunna kan hnutchhiah thei ang tih zir chiahna atan an duh a. Heti lai hian mithiam zingah an la dam ringtu an awm ve mek bawk a ni. Tuifinriat tawpah te Vurtlang thua thip karah te pawh nunna hi hmuh theihin a awm a, chuvangin heng natna hrik te hi chuan venhimna hranpa mamawh lovin an dam chhuak thei tiin thla a natna hrik la dam beisei tawk hi an awm bawk a ni. Apollo 60 na khan enchhinna an nei nghe nghe a, vansanga microbes chikua te chu an dah chhuak a, an seng leh pawhin tam tak chu an la dam tho bawk a ni. NASA hian kum 2024 ah chuan thla ah hian mihring kah kai leh a tum tawh a, heng mihring hnutchhiah te hi leiah hian an rawn lak kir ngei a rinawm hle bawk. A hnutchhiahtu zingah hian thla a mihring tei chhuak hmasa ber dawttu Buzz Aldrin pawh a tel a, Aldrin chuan ka hnutchhiah bik zir chiangtu tur chu ka khawngaihsa khawp mai a ti fiamthu nghe nghe a ni. Thlengthlawk thei hmuh chungchang hi khawvela inhnialna tawp thei lo siamtu a ni a, tam tak chu fiah dawl lo te an nih rualin a then chu fiahna awm lo te an ni thung. Kum 1997 March ni 13 ah khan America-a Phoenix khua chuan zanah eng danglam tak mai an hmu a, mel 300 biala mite chuan he eng hi an hmu thei a ni. Zan thima lan dan chuan eng hi V-shape ang deuhin an rawn inrem a, A bial anga hmu te pawh an awm bawk a ni. Mita hmutu mi sang tel chuan heng eng hi khawvel thil a ni lova, UFO a ni ngei tih hi an ṭan hmun a ni nghe nghe. Eng hi a sen dang lam deuh niin an inzui diah diah a, kawlkilah an bo ta niin an sawi a, darkar thum chhung vel chu hmuh theih hian a awm bawk a ni. Hetiang eng danglam tak hi kum 2007 leh 2008 khan hmuh theihin a awm leh bawk a, mahse sipai lam chuan thlawhna atanga eng an kah chhuah niin an sawi a. Kum 1997 mi pawh hi sipai thlawhna nunchan zirlai nen a innang a, a ringlotute chuan hemi nen hian hmehbel mahse UFO anga ngaihna a lianin he ngaihdan han phet thla thei tur chhanna zik tluak tak awm thei lo bawk a ni. Phoenix Governor phei chuan pilot hlui ka ni a, hniam taka thil rawn thlawk ri bawk si lo hi a mak tawh hrim hrim a. Thlawhna lam chu ni se, hetianga thlawhna lian leh hetianga thlawk thei hi a awm thei lo mai thei. Eng pangngai ni dawn se, a inrem dan atang chuan eng pangngai a nih thei lohna lai hi a awm bawk a ni, tiin a sawi hial bawk a ni. UFO in mihring an ruk bo pawh hi fiahna tak awm lovin sawi tur a lo awm tawh nual a. Chung zingah chuan kum 1973 a Pasgola lui, Mississippi atanga alien ten an ruk bona hi a langsar ber pawl a ni hial awm e. Calvin Parker Junior leh Charles Hickson te hian hemi tlaiah hian luiah hian sangha an man a. Vanah chuan thil sawl deuh, eng pawl lam rawn chhi hi chak tak maiin a rawn thlawk a. A rawn ri vung vung mai bawk niin an sawi a. He thleng thlawk thei hi an bul lawkah hian rawn tumin a chhung atang hian inches nga bawr vel tur mihring pianzia pu mak danglam tak pathum a rawn chhuak a. Hmui lian lo tak bak chu an hmaiah chuan awm a awm lo va, an kut chu chakai kut ang deuh niin an chet danah chuan robot te pawh an ang hle niin an sawi a ni. Sangha mantute hi che thei lovin an awm a, Thleng thlawk theiah hian hip chhoh zui an ni ta bawk. An taksa an zir chian hnuah tuipui kamah hian hnutchhiah lehin thleng thlawk thei chhunga an awm dan hi engmah an hre lo zui niin an chhal a ni. Hickson hi kum 2011 khan a thi a, a thih thleng hian an thil tawn hi thudik niin a sawi a, Parker pawh hian a ṭan hmun hi a sawhsawn chuang lo bawk a ni. Tun hnaiah he thil hmutu mi pathum te chu an tawng chhuak ve leh bawk a, an sawi danah chuan vanah hian eng pawl tak chu helai hmun leh hemi hun lai vel hian an hmu ve ngei bawk a. He thil thlawk hian lui chu zawhin a thlawk hniam hle a, ri pawh a neih meuh lo bakah an lirtheia radio te chu hman thei lovin a awm vek bawk niin an chhal a ni. Hickson-a te chanchin hi a hun lai hian a lar hle a, UFO lam buaipuitute chuan an awi em em laiin UFO ringhleltu zinga mi aviation journalist Philip Klass chuan Hickson hi dawt sawina khawl nen a dawp a, khawl hian dawt a sawi niin a lantir a. Hickson thung hi chuan khawl enkawltu khan a thiam lo vangin a tisual zawk niin a chhal thung a, dawt sawina khawl hi a hmachhawn leh duh tawh miah lo bawk a, he thil thleng hi Klass hian dawt angin a chhuahsak nghe nghe bawk a ni. Leonardo Nicanor Querentos hi naupang entawn tlak tak a ni a, kum 12 a niin school a thlawna lehkha zir theihna tur a din a, naupang leh puitling lehkha zir duhte puihna atana a ti a ni. Leonardo hi lehkha zir nuam ti mi niin zirna hi nasa zawka thehdar duh leh lehkha thiam lo zawkte pui hi a duh thusam a ni a, school pangaia lehkha thiam thei lo te hi a zir tha peih lo lo. Hunawl apianga len leh infiam ngaihtuah an ni chawk tih hmuh chhuah hnuah school hian khua Argentina-a Las Piedritas-ah a din a, a hawn tirh kumah hian zirlai 40 bawr vel a nei nghal a ni. Leonardo hi he school-ah hian zirtirtu leh principal nih a fawm a, zirlai naupangte chu an zirna pangaia an harsatna puiin lehkha thiam leh lehkha zir peih an nih theihna turin theihtawp a lo chhuahpui thin a ni. A school hi tirah chuan a changtlung vak lo. Mahse an khua ina a chhawr tangkai dan hi hriain khawtlangin an tih changtlun sak a. A din atanga kum hnih chhungin classroom pangai tak te, library leh zirna mamawh thil dang dang te an nei thei der tawh a ni. He school hi zirna pangai tibuai lo turin zan lamah kalpui thin a ni a. Leonardo hian bul a tan tirh. Kum 2070 atang khan vawi khat mah school hi a la thul lova. Ruah leh vur sur karah te khawsik ser ser chunga class a lak chang te pawh a tam hle a ni. A zirlai zinga a tam ber hi aia naupang primary school zirlai te a ni a, hemi te hian an zirlaia harsatna an nei leh an hriat thiam thei loh te chu Leonardo hian thahnem ngai takin a lo hrilh thin a. He school-a kal tam tak hi chuan exam-na pawh mark tha tak tak an hmuh phah tawh nghe nghe a ni. Florida-a Apcopa khua cheng Sally Draves hian bazar-ah thil a lei a, lirtheia in a pan laiin a thil lei zinga sangha ṭin ni awm tak chu in thlen hma deuh hian a thlauh palh a. A lo chhartu chuan a neitu hi hriain Draves-i te in bathlarah hian a va hnutchhi a, an hmuh hun huna lak luh turin a ti te pawh a ni maithei. He ṭin hi hmeichhe pakhat chuan chawhmeh a nih ringin a lo ru ve ngei a. Mahse thil ruk hi chu a inchhir khawp ang. Eitur lam ni lovin pangang leh changpat chi hrang hrang awm khawmna hi a lo ni a. A hawn meuh chuan a uak phah tuar tuarin a rinnawm a ni. Heng pangang leh changpat te hi Draves hian a fapa in a vulh laiki ngei tura a lei sak a ni. Florida lam hian rukru hi an nei nawi ve thei hrim hrim niin a lang. Rukru pakhat pawh hian donut dawr a rawk a. Dawra awm lai hian police duty chuan dawrah hian dik lo deuh awm tih hriain a rawn thli thlai a. He rukru hian pawisa leh thil dang a lak khawm tawh sa bakah pawisa bawm chawi chhuah tum a. A chhuah pahin kawngka bulah a intauh ta pek a. Pawisa bawm chu a hlam chhiah ta ringawt mai bawk a ni.